Aw, a hmasain Lalpa ropui ber rawh se. Kha introduction rawn pek chu ka tum viau nain min lo pe leh a. James Mana Lalpa rawng ka bawl atang hian James Mana tia ko hi ka nia, keimah in inphuah emaw an ti thin a. Lalpan rawngbawltute kal tlangin min pek ve a ni a, chu chu ka ni lo ve han tih ngawt pawh kha a ni chuang lo va, Lalpa lama kan identity ve a nih miau chuan tikhan Min ko thin a ni. A lawmawm a, Lalpa min chawi muaina vek a ni a. Tin, kei hi min la hre chiang lo te pawh, hei hre chiang lo tih ila in hre chiang pum pek pawh kan awm lo ti hian keimahni tawk theuhah tin kan kal khawm a, kan in hre thar chu ni mai zel a. In hre chiang tur em em biak pawh kan awmin ka hre lo a, ti hian kan in hre thar a, Lalpa vangin kan in tawk khawm chu a ni berin ka hria a. Numa engi kal tlangin helaiah in hma chanchin tha puan theihna chanchin tha pawh Pathian Lalram chanchin tha hi Lalpan tunlai chu min pe nasa khawp mai a. Pathian Lalram chanchin tha ka hrilh hma. Tunah hian school ah hian rawngbawlna ka nei a, a nghetin rawngbawlna ka nei a ni. Chaltlang Liliveng ah Saint Anthony Higher Secondary School ah khian rawngbawlin ka awm mek a, tah chuan Pathian Lalram chanchin tha ka sawi hma chuan Setana hi hian eng nge zirlai te chu a lo ngaihthlak tir ve a maw a lo ngaihthlak tir ve a chet lak erawh chu lo tum lem lo va Lalpan min thawh sak sa Tunlai chu min pek mai piah lamah min thawh sakna atanga tho leh nun min pek a kha a hman chhuah dan lam hi ka hrilh atang che hian Setana hi enge a lo pe tek sak mai a, keimah pawh hi mi rawn bei nasa a ni. Chu chu Lalpan Bible chang thu min pek hi rawn chhiar ve hrim hrim ka duh a, rawn share ve hrim hrim ka duh bawk a, nangmahniah in lo hlawk pui ve takin Mathaia bung 60 chang 19, Mathaia bung 60 chang 19. Vanram chahbi te ka pe ang che a, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chungah eng pawh i phel apiang vanah phel a ni ang, a ti a, a chhang a. Tin, hetah hian Efesi bung hnih chang ruk, Krista Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a, a thu kan chhiar te Pathianin mal min sosak rawh se. Amen. Helaiah hian vanram chahbi te ka pe ang che a ti a ti a. Vanram chahbi a tih tak hi eng nge ni tih chuan Lal Isua a tho leh nun kan kawl a hi thuthluanpui tura min pek a lo ni lo va, Lalpan phuar theihna leh phel theihna min pek a ni tlat mai a ni. Chu chahbi chu kan nei a ni tih kan inhriat loh chuan kan inchhungah hian engtia hman tur nge ni tih kan hre lo va. Ka zirlai te pawh hi engtia han tih vak nge tih tur nge tih ka lo hre ngai lo va. Phel theihna nun ka nei tih leh phuar theihna nun ka nei tih lo hre lo khan chanchin tha kha ka lo hril rei lutuk a, a sawn mawh ang reng khawp mai in ka hria a ni. Chu chu engtin nge kan hman chhuang tih chuan chu vanram chahbi hmang chhuak thei tur chuan kan rilru hi pawimawh ta a ni. Chu chu sap ho chuan Kingdom mindset an ti mai ta. Kingdom mindset kan nei a ngai. Kingdom mindset chu eng nge ni tih chuan Efesi bung hnih chang rukah Krista Isua chuan ama rual beka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir. Leiah min thut tir ti lova van hmunah te min thut tir. Tuna kan thu reng lai hi vana kan thut lai tak a ni. Scooty hi khalh lai tak, two wheeler hi khalh lai tak, four wheeler pawh ni se, a seat a i thut lai tak pawh kha ni se, van hmunah min thut tir. Chu chu kingdom mindset a ni. Khami atang khan Diabala chu ṭan lak vak a chhuk en a ngai tawh lo. I awmna hmun i location a dik phawt chuan Diabala chu a awmna a hniam sa hrim hrim. Tuna i awmna hmun kha, i ṭhutna hmun kha lei danah chuan chair ah i ṭhu a, Lalpa ka chanchin i chanchin a puanna danah chuan van hmunah a ṭhut tir daih tawh che. Khami aṭang khan Diabol a chhuk en rawh. Chhuk en tura ṭan lak ngai lo. Van hmun a awm a ni tih i hriatna aṭang khan Diabol-a chu hnuai mi ni hrim hrim. Eden huanah khan maw Lalpa khan Exener la khan vawk vakin a lo kal tir daih tawh lo mawle. Vawk vak a kal reng reng hi i en chho vak ngai lo ang. Maw chho zawngin i en ngai lo ang hei hian chhuk zawng hlirin a lawm i en ang. Vawk vak te chu i duh leh i rap mai anga maw. Keini chu kan chhungkua harsatna a lo thleng a, kan chho en nghal ringawt mai a, kan hneh thei lo maw kan ti nghal mai a ni. Nimahsela, rul hnathawh a ni tih kha hria la, chhuk en la, rap rawh. Rah theihna nun vanram chahbi ka pe che tia lawm. Kha kha hmang chhuak rawh. A sawt a nia. Hriatna atang khan Kingdom mindset te pu chung khan engtin nge tirhkoh Paula ten jail chhungah kawl an bun tir laiin kan khawsakna chu vanah an tih theih. An awmna an location nen an mil lo lutuk. Sipai hoin zel chhungah an dah a, kawl an bun tir a, kan khawsakna chu vanah. I pa an khung a, kan khawsakna chu vanah. Keini zawng van khua leh tui kan ni an ti. An saina hmun location leh an rilru kha a intu lo lutuk a ni. Nang pawh tunah khan i thu a, chhungkaw harsatna ruamah i thu a ni maithei, i ding a ni maithei, khata awm kha i ni lo, nang chu van hmunah te ama ruala thut tir i ni tlat. Pathian fakin awm rawh se. Ama ruala thut tir tih te kha maw? Tah hian Pa a awm ang a, tah hian Krista a awm ang a, tah hian i bulah i thu lam a ni lo. Pa hnenah, Pa ding lamah Krista tah hian a thu a, i thu ve. Ama rualin i thu, Krista thutna kha i thutna. Kha kha a nihna dan tur a ni. Nang chu Krista bulah lo thu kur a ni maithei. Ama rualin i thu. Chuvangin, nimahsela i lei taksa leh rilru kha leiah a la awm tlat thin avang khan maw i lei taksa kha ama taksa kha van Krista vana i thutpui khian a rawn kal tlang ang. Leia i lei taksa kha a rawn kal tlang dawn alawm. A rawn hmang dawn. Leia a la hman a ngaih tlat avangin he leiah hian a lalram thlen tir tur atan tuna i lei taksa lei a la awm kha a thlang tlat. Chu chu a kal hmang a ni. Kingdom mindset nei rawh. I fate kha. Pahnih pathum an ni maithei. Kei chu a za rual an nia aw. Maw? Nitin rules break an awm hi chuan hahthlak thin a ni. Nula leh tlangval mahni inah chuan hmeichhia te pawh khei kan nula an ti vek tawh chin. Maw mipa ni se inti inti tlangval tawh vuak reng mai hi nin awm ve deuh mai nia. Hmangaihna nen phei chuan hmangaihna nen vaw lo phei la chu phur rih te hi ni vat mai ni. Devotion chhungin mi za vuak chhuah chhung phei chu a paih awm lo, vuak loh tawp a Pathian thu ngaw sawi tawp mai kha ka hlawk zawk mai in ka hre thin. Ka hlawk zawk reng bawk thin a. Bible in a tiang a tih te hi maw? I fa chu tiangin va rawh a tih te hi tuikawna va lek vak vak lam hi lo ni miah lo. Lal Krista nangmah tho leh nun a pek kha tiang a ni a, kha Krista nun i kawl Pathian thu hmang khan va rawh. Vuak tur kha khan Mosia a hmaah enge lo thleng tih chuan tuipui sen a awm. Hnung lamah Aigupta siben an lo um tawh si. Aigupta ramah khan thlan a awm lo em ni an ti a, luang a den hlup an la tum zui. Pressure chu na ve ngawt ang Mosia tan chuan. Tichuan Pathian chuan au ve ta cheng a, Lalpan i van ti tha ve tun ang hun a va rawn ko le a ti miah lo. Mosi, Mosi, engah nge tun ang hun a min ko? I tiang kha lek rawh. Tiang a pe daih tawh. Tuipui sen chunga thuneihna a pe tawh tiang hmangin nang pawh kha Pathian he ka fate in tha lo va, Lalpa rawn siam tha rawh i tia Pathian i au a, tiang a pe tawh che, engah nge tunah hmuna min ko i tiang kha lek rawh, va pawp rawh a hmangah va pawp rawh ti lo, Pathian thu nangmah lo thleng hmang khan va rawh, a lo puitlinin A nghilh lo vang. Pathian fakin awm rawh se. A lo puitlin hi a nghilh lo vang a tia kha a tel lai i vuak vak vak lai kha a nghilh lo vang tihna lam a ni lo. A naupan laia thua i lo fah, Pathian thu i lo fah i lo fah kha a lo puitlin hunah hunah pawh a nghilh lo vang a tia lawm. Keini chu a kan kan ral beih lek lek a maw hei naupang ho ka enkawl na hian Lalpan experience tam tak min pe a ni Lalpa lama chu chu engtia thu neihna chu lek chhuah tur nge engtin nge vanram chahbi chu kan hman ang tih te Lalpan lal naupang ho in an hlawkpui theihna tur leh Kan chhungkua te tin rawngbawltu ke pena ke pena kan inbuatsaihna kawnga thuneihna lek chhuah dan Diabola lo inrawlh leh thin ang maw? Khatia lo do dalna tur kha Lalpan ziak ten min pe a, tunah hian mahni khan min release sak sak a, hei hi a ni a. A thupuiah rilru indopui tih a ni a, hnehna leh thuneihna rilru indopui, i rilruah khan indopui a lo thleng dawn a, chu chu i rilru kha diabol tawm kuk a ni thin a ni maw? I thlarau kha a rawn thlunzawm pha lo, i rilru chiah kha a rawn thlunzawm thei phak tawk a nia, indopui a rawn chawk chhuak thin dawn a, lo hneh let dan a ni. Chu chu a duh apiang tan hei hi min hawn sak ve thei tho bawk a, nangmahniah hei ka mamawh zawng tak te pawh awm ve e inti nih chuan chu chu zirlaite tana zirlaite rilru indona, thalaite rilru indona, chhungkua rilru indona, rawngbawltu rilru indona tih te a contents ah ka dah a. Chu chu a man hi zahnih a nia, chu chu Lalpan nangmahnia engtinge hna a thawh a, nangmahnia indopui hmachhan tak tak dana kha hriat zel a, hman chhuah zel dan in hriat duh takin tiin pasarih busarih chu ka rawn keng a. Kei chu a awm lo pawh chu a ring thei ka nia maw, a awm lo pawh chu a ring thei. Vai engin kalna tur maw rawn hrilh te khan e no problem ka rawn ti mai ta a, kea ka rawn chhuk a nih pawn kal Lalpa nena kawnga kan inkawm chhung kha a rei tihna a ni mai ta a, chu chu engmah kea ka kal leh Lirthei ka kal hi keimah chuan nghawng a nei lem lo va, chu chu a inthlahrun awm miah lo ka lo keng zel ang tih kha ka rawn sawi duh bawk. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.